mihring pangai pakhat chuan Nuo Shaman pakhat dawngama Mizo Donghua thi nga lang an ti ma se an hriat lo chu a chakna hi he episode ah hian a lang dawn ani episode ma sa Tan Chhang tak chan ne Xu Xing te chu an lo in bei mek ani kha episode in channa chuan Niu Yuanqi chuan in bei na chu enin he no pang hian a bei chun zom thei lo wang ati a Tan Chhang pon Xu Xing lam en chungin i theina chui chuang ve hle ni mo ti in anuya ma se Xu Xing ero chu zam lo a mela chun thindim na lang thei kalo rin dan ai chuni chak vak lo ani hi tuna chuan ka hun ve thung ati a chu tu chuan Tan Chhang thindim na kai thling ngala cultivation technique izir ve to mo karin a in theina nei ve phian chu le ti in awa chak jok ni tum chuan an in be na se hle Tan Chhang chuan nekin Xu Xing po in theile theilo hin lo dang ve sham shama chuti lai tak chuan a Mandarin chunga chi le thi sen chu long chak tira atak sapum pui chunga chon energy thar chu khat chaw ngala chu nu kwang chi point na hnuah makati hle thok le khata Xu Xing chuan a technique chu stage 1 atangin stage 5 akai tir ngal maya first technique star piercing ti in nek ngala Tan Chhang po chu leng ve lopa ma se la tlom du lawin thinim takina ding le a Xu Xing chuan a nek le ngal Tan Chhang po in lo be let ve ngalin nek chak tak chu Xing chu the leng lopa Xu Xing ero chu liam hau lo ding chok le ngalin atak sa chunga khi chu luang chak zuala elephant force bullfish scan technique the pull happiness ti pa in Tan Chhang chu neka la du tok lovin third technique lucky strike ti in nek chun zom le a nek le tum lai tak chuan Tan Chhang chuan ka tlome min that su khomi te tan ro ka sur tir ang bu tam tak ka seng tir bokang ti in ange na Xu Xing point a nek tum chu a thul ta a ma se chu Tan Chhang pum na le kani a nui wai war chungin mi molpa nang ang mi hne na khongai na ka ngen do nem tu ni thi hunani ti in be a bei le ngala Xu Xing chu thindim ta hle dot min shil turini lo sin he ne khi inu na top na turani ti in a thlok phei ngala akuta chuan chakna na satak a khoma Tan Chhang chu hlau takina awa phantom capital le imperial course ka ve ve a min tat ani chon andani bo chiang ati a ma se Xu Xing chon poisilawin nek tlang chota Tan Chhang chu hmuna chon athi ta ngalani Tan Chhang thi vele indona hmun chu re ta thiepa Xu Xing chu chaw taka dingin abula no pangte lampani na kala no pangte chuan nu hne na hlan atuma ma se nu chon ama chu hlau hle afa chu pom ngalin engma soi lovina kalpui deya kati pal jing kati palatu kati a Xu Xing chon makati hle chiente u lo tura om to lo mi solpa chu ka that toy ati a ma se athu chu tu ma in an ring ta lo komi pui zong chu Xu Xing lam an ena sakol ti nan hlau hle chen khat chuan Pathian ming lamin an tong trai ngala Xu Xing chu lungai takina ding kun ngura engwang nge intan ka dinga nga nge min hlau hle si ati a thudang soi to lovin indona man chu santa a abuloka in pakata chuna luta sat ei pa chung chuan engma ka chualo mi sual pa chu ka that mai ni ati a bang pakata chuan ram hmoi Pathian that tu ti aziaka akalta a chu ma chuan kotera ading koya hun rei tak min lo enkol thina wangin kalome boina ka siam sak chuani chuan min ngai damar u ti in chi bei bukin akalta a akal lai chuan pujiang lu fanu chu lo tlan chuaka Xu Xing kanun min chan chak awangin kalome kong laka film kur takin kalang che ti in thla Xu Xing po chuan lawin an kol thang che ati a Lingling khawpui chu santa ne chuti lai tak chuan Niu Yuanqi chu lo lang ve in lo te chungin elephant force bullfish stage 5 thlinga kai theya min zir tir turin kan dil teng ki pa chu nakala Tan Chhang thi thu chu Lingling khawpum pui adar ngala chu tu thar chu Niu Yuanqi po chu na lo hre ve ngala Tan Chhang tha awangin Lingling city ghost le zaw chung kwaten Xu Xing chu an ngei ven hle an ni hi Nuo Shaman chung ka pariat zinga pakhat an ni a an thu nei na polian hle chuti lai chuan governor ina mi pakhat chu lo langin kapa jiang khuwa chiat na thleng lai khan
zu jin ti sne khan tar chuan councilor jiang le tan chana thata tuna hian atlan chem me kan ni ti a governor zowi hang chuan chu tu ngai thak chuan ril ru buai hle tang chana tha te ani chuan chu jing chu Nuo Shaman panga ani to lo a theina chu kan ngai a in a lian zok ang ati a afapa point thu ron soi belin kapa jing khuwa ka mu dana chuan amah chuan demon cultivation technique amanga hi gathering stage po kai to ni in na lang ti a le lama chuan Lingling khawpui elder zu liang fu point chu thu thar chu thave to a zu jing chuan he cultivation technique hi khoi tanga zir nge ti in a zota a chiar lo pakhat chuan telpa ka she big lo a hnung lama zia bel tam tak kha chu zian nei vak lo ati a zu liang fu chuan mi mol pa le ti pa chuan a che lo pa chu pe leng dora governor zoji hang chu ron lang ve le in zu jing hian demon cultivation tu a hriat thiam dan hi thuk hle zaw chung kwa upate hriat na ipon a ropui hial mei theini ati a heng demon cultivation dan te hi thi gathering chin man ta thin kha chau ani a ma se ama chuan chu aya zaw zo ka ka ring ati le ngala chumi hnuah elder ziuling fu chuan thu pe a demon cultivation tu hi poi mo hle he tu pek chu tlang jar ro Lingling khwa chunga ram huai Pathian officer tele Nuo Shaman zawng in zu jing chun man turani anung chung nge in ati a ma se zo chung ka no sharma ten zu jing an huma sa ni chuan engma ngai tu lovin that ngal turani athi poina ruang chu phantom capital in an thei lawang ati a chu thu pek chung Lingling khopum pui chu buai tir hle chu jing chu mi zawng in an zong chanta ani zu jing le Niu Yuanqi te chu Lingling khawpuian chu san hnuah an konga chuan ram hnuai pakhat vi chu lo langa ani hi wangni bridge village atanga lo kalani zu jing chu man tum hle helai mun hi uluk takin veng ro helai mun a hian ron kal nge yang chu ti lo tur ti in mi puite chu thu pe a la dewa tang chuan zu jing poina lo mu ve renga an vatam ve ti sapa Niu Yuanqi ro chuan nui deuh sak chung hian en meite enge ka ti thei lo enge ka ti thei jini kap soi pa chon na ron ti a thu forma chon in siam halin mi puite chu sham khuma mi puite chuan an hlau hle fi yang point makati hle a he demon hi khoi tanga lo kal nge tuna hen kan thatange ati a abe ngala ma sen ni khwa chi chuan ol sap takina dol meya mi a chau hian iti soi hunan ngak angati a atuk zinga chuan zu jing le Niu Yuanqi te chuan five first man ram hoi Pathian pakhat an tok le a chu Pathian po chu hneh so takin an that le a ti chuan ram hoi Pathian sang an mani man tura local te chu ol sam de chuan an hneh zela ato ber pa chu walan ema wang chuan beilowin an tlan chhe sana arem laya chuan cholin chu jing chuan an hnung lama ena chimwang lo se chuan boinan na satak kan tok nge yang ama bok chuan beruk na mun tourist yan ni lom ni ti in Niu Yuanqi chu zota Niu Yuanqi chuan sia e Indian cave ani a chu mun chu man laya thilu da khom na ani ma se mel za ni vel kale langa ya ti a Niu Yuanqi chuan choi chun zomin kapu te kan elephant force boot fish anjir thina chu wangin kan chung kwa minga new an mangta ke ero pasarina kani a chu wangin Niu Yuanqi ti imin vota ani zu jing chuan a changa bul ti hi bong ming soina ani meilo he technique 0210 chu bong anga hoi sen tur le lawlo tur ti na ni zo ka ti a Niu Yuanqi po anuya chu ani chung ka ming chu dika kan chung ko ming zo hi diklo iti na ni mo ti a zu jing po chu nui sakin chu ani chon i ming chu thak me ro ti a Niu Yuanqi chu lung oi lo de chung chuan kapu le kapa ming ka thak theilo ipa dik tak chon ming thak lawang ti a zu jing chuan idu chon nikal thayang ka thil ti ra chu ka seng tur ani ati a ma se Niu Yuanqi chon kal san du big lo chutia anin biak lai chomi pakhat hi rong langa a mela chon hoi sen le thunei na lang hle chu jing chun ma chuena sarkar mi in mo ati a chupa chon kaming chu Ding Quan Lingling khopuya ro re na how tu kani he councilor jiang i that awangin zo chung kwa dani bo chi a tuna hian in pe meila i shemna chu ma chon meiro ati a chu jing ero chu zam ho lo
ram hoi Pathian nen an tang du na ka te tlaya min en kon thin tu ka pate an tha awangin a chan to ka hmu ani ati a Ding Quan chuan nui chungin a changa mihring nun na chu zau chung ko ropui na ma chun engma ani lo ti pa ina skills chu lan tir ngala ke hi now cultivator kani hei hi mihring cultivation dan dik tak ani a timan cultivation is to nen khat chuan ein thau hle ti a chu ding chuan a zota neu cultivation hi chung ko lian te chawin an zir thai ati nang po zeu chung ko atanga zir chokin mo ati a Ding Quan chu nuya o zau chung ko atang kani nge ye ke anga talen inei that chuan zau chung ko pon an choi sang che ati a ma se zu jing chuan Ding Quan chu mo se takin chu ani chuan zeu chung ko chiar lo mai ini ti na ni mo ti a chu tu chuan Ding Quan chu ti thin rim tir hle a skills chu mang ngalin zu jing chu man tir ngala episode 3-ah chuan chu jing le Ding Quan in be na tak tak kan hmudona no cultivation chakna dik tak chu enge zu jing chuan zo chung ko chak ber te chu hneh thei donem chu chana chu episode 3-ah kan hmudona ni